Doma mireni avalet cha chu miao miawin chanchin alo zot vata weyan apuina azara ati turte tlong taka ati thei thu a shela a fak vel hle company lama weya chu ala chambang ve thunga an design sample te chu an lo in tira until boy pui meka chuan Mr. Junga chuan a fapa chu alo pui ru ring ti a sha chuan weya chu alom vak lo ama a thil boy pui ve chu adu to ani class an chanta a roll an call don ti chuan mirani chu engemaw awangin atlai tlat maya atlan ve na sa linga chuan thir sakorin alo pha a chuang ve tur chuan a somna in a hnunga chuan thutna tur alo ve si lova linga po chuan atlan san ve ta ni tlai ho an sarina pona a haulai chuan linga chuan lekha bu lo en tirin an sar chu alo hlia arukin miao miawi chu classroom a chuan alut thei hlau miao miawi khan alo present cap thei boka azia kop mai break lai chuan an classmate che pahnih te chuan in shiruk pa in miao miawi te chu an lo mel pa zuk zuka miao miawi ngai dan chu ani ta lo hey soiring ve mai ula awati chuan nangma kan soi lo che an lo ti chu po ni se thil tha in soi lo to pang nia kan soi chu indoma ruk ruan nom thu kan soi ti pa in mirani chuan en kura keima mo inge karup ti in mirani chuan alo sot ve ta nangman shezo kang chu hey arung he ni ti fin fian in ni em ni keini chuan nei lo ve ma se shi hawan a soilom engtin nge kan dom thil thleng te chu in lo shat da ya a chan chu gui bel pa nya gui chu alo ngoi ringa gui midang bula mirani hi rukru angin ilo soyem ni oso ye lucy poin ati bo kha gui na ti chuan a ho e kha te chu shaswal palani kha lucy chuan alo tivat a tha e chingfel lo lo ang u miren ithil cha kan hon palwang maya iwa swal thiam ve miao miawi bok chu ani chu chau po ani lo miren kathil ila ni lom ni gui chuan alo ti ve le tlat mai huanga le we te po chu an lo inrol ve ta a mirani chu an tran hle mirani ero chuan mundanga soyang u ti in weyan abyak na po chu vindeu hian milo ti boy su ti in a chwa san ta a dom ko ta chuan shri hawa chuan gui chu alo ngak renga mirani chungchang kha enga tinge midang ilo shil ve khera kha te chu mi che thu la mai mai ani kha ti in gui chuan a haw hlaka mirani chuan pets a man chan le adang a le le thu te ati bo tak dai awanga alomang hil zui tak dai thu te chu soya gui chuan ile ngei ti fia na receipt te i nei lo chuan ko ilo alo ti lucy le miao miawi chuan kale ti a katibo wa ti te chuan oi ve mai la pets wang mai maya rutlet kher kha I phu tem ni anlo ti ve thung chuta bawan pets mirani petura angin kha miao miawi chuan a hre chhuak ta pona chuan chhuakin bawa chu wa zong pets chu wa dil let ani la chuan a pai dei to thu lo soi si poisa ka piang che wale mai ro bawan alo ti chuan miao miawi chuan nangma ti bo ni kha nangman le ro ti in po lui chu tum pets leite zong bawa za zong tak mai lo ni in thi she chuan a she si a atlan lu san ta dai mai doma chuan bawa po chu a phun lut bulbula weyan thilom zia alo zo chuan pet story chu a shil kalei om lo e maya ati pung pung lai chuan kan class monitoring ya kan class boy na chin fel le in ngei taka om tir te chu ikuta a in ngata sin weyan alo ti ta ka chuan dora chuan vakal mai chu tha ati ta zoka weya cha angin dora cctv footage te chu adil boka pespo aruk thei ang ber chuan a leive chok chok mase a thian ten an lo ko si a an huwa hlau lutuk chuan a bul vela thil te chu a tham ta topa a da tel tir top an huta lo hlau a thil leite chu thukru tut trutin miao miawi chu awa peru a kondom alo tham tel le pek chu ni in bawa ten om lutuk ti in miao miawi chuan alo vom le shepa a che fu lo thei chutia finfian an nei ta khlapa chuan goi chuan a tha e ma se khonge ka sana alo ti le a
sana kala lo shim shim mi renin ati lai chuan meiche pakhat hian miswal dom lut ru kan mana sana pakhat kan lak saka I ta ni mai thei ti in gui chu finfia tur chuan alo shila engma thu chiang po she hot silova mi reni apu ringot awang chuan a thian te chuan an hawa gui po chuan engma soi zui lem lo we chan chin te chu an soi hota daya gui I sana la lo le chuan apu hming chha ta wangin mi reni hne na chuan ngai damadila tilte alo le sak ambo rock fu lo po chu a fu chhole ta a ma se miao miao wi chuan class group patal chuan thudik chu soi tur chuan gui chu alo phut ve thung an vai chuan in ngei takin anom ho le ta dial diala ma se mi reni le we te chu an mu hil thei mai lo we chu mi reni in class a lo boy du su tia a chhana wang khan alung oi vak lova mi reni po in nuam ati lo ve deu ngai dam dil na te chu avathona ma se love ada til kerawangin adil git le ngal dai we chuan lo hu manin alom ve to te lul nen a ho zo le ta vek mai zirlai no pangte chuan an club join du te chu an thlang sap sapa we chuan basketball club zum atuma mi reni chuan alo bia alo chang du mi alova thili ei to em ka chi tang che kantina an siam tui theilu tu ka sin ti in awa bele a we chuan chang du chuang lovin akal san le nal nal thin jim rei hle mai tinung nungin mi reni chuan lucy le mia mia wi te lo ding reng chu awa zom ve ta a gui ero english club alo zum dai to lucy chuan knitling club zum ve mai atum thu chu asoya cheerleading club zum mai chu mi reni le mia mia wi te chuan an lo tum ve ta thung ma se member zom du an lo tam dewa wangin form pakhat cha chu an lo pe phal to a pahnih an ni box si vane thak takin zia chu alo kal hlawa senior ho chu awa biak sak pakhat cha lak bel an lo rem te sham audition nei tur chuan mirini le miao miao te po chu hola chuan an vakal ve a mirini chu a in lak zei ve nen alam dan chu ho an lo ti ruang reng hle chu aya ho ma chuan miao miao chu a ron lam zui ve le tamaya endik tu po chuan a expop lai chu mirini chuan alo moru ringa itlini ringem ti in avazot ka che thavak lovin ka shia alo ti chuan mirini chu a thohwaya ma se cheerleader mai mai tan te chuan khatiang ba kha awm chuang lo alo ti le si atling lo chiang bok sia mirani chuan a shil she bok nen result an puan don chuan alam puita ringota anin ko ke chuan ta vel chu kher chu ro pui an lo ti ta em mai chu ni in coach chuan lo pan hna hin itlinge ti in mirani zok chu alo chibai ta dai ani chuan miao miao zok chu tlingtir tu chuan an coach chu arukin alo ngen to pa ani la chuan ka hna ka chan mai do na sin a thiam lo em kha alo ti si mirani ti ngai na shelo chuan miao miao in lak ve lo chuan kalo tel ve lo mayang ati ta to pa achak em awang khan an coach chuan alo it box si buy one get one free ti in a to pa chuan miao miao po chu ala lut ve ta hlawa chuta miao miao la chuan kan uniform kha a thing ekati professional designer te roi ve ula a thar three tur dai ro u alo lati ham zuya azam lo thave khop mai ani nge mi ze khat ne chi kha ani ve tlat chumi nu chuan basketball khel en turin kota chuan an vakala we te chuan an lo khel mek amma a score the ti reng nen mi rani te lo lut a hmu nu chuan a che thei tlat lo azam ve ni ma na le lampol zia zok chuan a score ta char chara miao miao chu alom hle huangan we hi alo chhai fiam vel a hmu chuan we chuan alo thik deuh nge bolin alo vom chor an chol lai chuan me chedangin tuipek an lo tuma we chuan anei ve thu soin alo nar le mi rani chuan alo peke ro chuan lak mai alo tuma huanga bok khan alo la khal le zuk an ko chubula la chuan ala in soi sang char zui boka mi rini chuan we chu ngai dam ka dil vek to che kha thin rim reng to lo la awati her hera
alo nui mai si miao miao hi po zia chu tuipe ka watuma mesi pakhat hian alo pe khal miao miao ni na an chungchang te chu a zawt boka zia chuan ka thiana lom ka tai pani lo shrim shrim I thik deuh ani maw ti in chu nu chu a fiama miao miao hi chuan alo hre vek si a abi ru ngal vat midangin tuipa ngai an pek lain mi reni ero chuan pomloi tham khopa lian alo pe bik tlat mai weya po anuya za hle players ho chu tuidon tama chuan an lo in elru ve chu ni in weya song tu man an tlu zo ta lo huangala chuan weya chu ange ve ta dewa amosa ui deuh mai te chu a mattress hnuaiah chuan a da ruksak room an lo lu rual chuan amosa ui rim chu alo nam huma bawa phei chuan perfume te a kap rungot weya ero a tui bottle lian pui mai chu alo pom runa ui ti hmel po pushan lo chuan a kwa hluna anui de over reng mai maktak mai in miao miao hi chu ruide window ma chuan alo let nak naka midang te chuan enge thilom zia ti in an lo zota a chan lem lo awang chuan enge mo har satna ane ni chu an lo ringa an lo thlir thap chuta ala chap zui ti ngai na an shewak box si lo atu ka po chuan lamzirna chuan a kal ve theitalowa an coach chuan lamzir a thulli ani chuan a ban tur thu a soya mirani chuan kalau zir tir ve mayang ti in alo thup moi zung chuta zele meche pakhat in holo dewa an ti lai chu mirani chuan awa mu fu ta a zana miao miao wi chana chan chu chumi wang chu ani ti a hrethiam ta ni chuti lain we te figure siam tir kha an shal chhuwa na konga har sat nan to klat maya a ma mi te atluk zo ta ha ulo mai we chuan an product chu a thavekin a shebok sia chung sample pho chhuwa na tur dor thatak mai hon mai chu tha in a sheta apa te na sumdon an local pui dan hlui tak mai chu angai theilawani poisa ero amamo tamdon ema wangin apa chu puitur chuan awange na apa la chuan an kaldan phung chu tha ati thule chutianga sumdona chantir ngot chu a risky ti in alo du lo thlat mai si ngai zong chen ang mai in miao miao wi po angui lup maya kumthum chuang alo star ve ngar kha ani boka choi theilo pha nan po lo mangsila a om ve tho ve mi reni chuan I chelowa ilar boka ani lo mi pa chale fel tak tak an tam e mai lungai chu ani chu kaltir to pro huanga ain tlemin asang dewani maya a hmel thawak box si lo amita zima a kare zau si achal alangal zui nakin loka achala kolanga putar ani rungot mai dona sin basketball la we ain athiam lo le ngal ati ta ka chuan adik cha a score dan te kha ana lo box si miao miao wi chuan alo te chuak ve ta hluaya in la a kholai kalpo ti hian ati zela a score la in ti hian ati zel boxi ti in ati dan te chu mirani chuan alo zir saka alo thiam phian le ngal miao miao wi po chu anui ta vak zia number te po chu delete in chak lo deuh chung chuan chaw te po chu ei lui ve ta a chumini chuan weya chu class alo kal lo awangin mirani chuan angai twa dewa huanga chu adam lo em ni ti in avazot sur o damlo tui bottle liam pui mai kha a in chhop ringa a thiang hlim lo anyang chu ke chu ka in ve du teu lo mai enge iwanga even reng ve a lo ti runa o zo na chang tu berania ani omlo te chuan sari menzol viang ti ka hlaw ni mai lom ti in a lo chang ve zai miao miao bi po chu a lo kal bik lova ni thum a cholna ani to bawa chuan chanchin a lo zot chiang ve thung adam thalova achangin anuya achangin a thaboka adam thalo viawaniang ti in an lo changa apa nin anin biak fel thei tak lova chuan weya chuan hmeichhe pakhat va hmu in dor thar siam adu thu le an design thar te po an pho chhuah thei chep to thu te ashila investment ti turin ava biani bairani chuan a invest phot chuan share nei tu tamber ani mai don ani ti in a thlem
Ani pawh chuan alo rem ti ve mai a anu sawn alo ni awm e an inkar erawh chu a that hmel viau an pa lo haw chuan Byron ni chuan alo tlawn khawp mai a I chawim tuilum pawh ka lo siam vek tawh sin tiin alo malis vel investment ti anu thu le project thatak ani thu te chu a soya ueya ani ti chu soilo ma se alo pompui ve ta hlo bawk dawmah chuan gu in miao miao chu lo kovin bawan kawtah a ngah reng thu alo hrilh ka peih lo ka chaw a ti pawhin I kal lo chuan warden lo kauh tir che a tum thawp ania a ti le takah chuan a zuk kal ta nge nge I vadam lo dir thiam ve alo ti class monitor ani awang khan a ham strict ve khawp mai chuti lai chuan zeli a bial nu te kha an lo in thla haw mek si a an hmu hlawin bawa chu a in hliah tir a tap zui ta chiam mai a bawa chuan a ngaihna a hre lo hle enge awm zia I bial pa nin inin ti thiam lo em ni lungai su a tha le vek mai ang tiin a hnem ve nge ya a ai ring chuan alo tap le ro si a ti ngaihna hre lo chuan romol chu pe in a tlan ho san top Lucy erawh chu fangan pangpar sen mawi deuh mai alo le saka lo hawn a hlim vur vur hle miao miao I erawh lungai hmel deuh chuan dawmah chuan alo lut le a mi reni noodles ei lai te chu ngawi rengin alo ei ve mial mial naktuk chawl ani chuan bazar angu aw a ti ta a bawa chuan a counselling fu deuh ani an ring ta ringot mai ani dawr thar tur ngaih venin wei le a manager te pawh chu an kal kual nasa hle a an hmun dula chu a man alo to zel bawk si hmun pakhat tlema man tlawm deuh hlek chu an thlang ta a chu chhun a nei lai chuan miao miao chuan story a chhiar leh char char a chu ei pawh chu a ngai sak lo a thian te chuan an hawa angui em awangin huanga chuan a bial pa nin an in then ani a rin thu te chu alo sawi chhuak phut mai bawa chuan a hrilh emaw a ti alo hlau hle a miao miao ila chuan alo melh run run bawk si a hrilh lo thu te chu a sawi ta tawp a miao miao pawh chuan tumah hrilh suang che I hrilh vei chuan I chak lo viawang tiin a vau zui bawk Lucy pawh fanga hmu turin an classroom lamah chuan a va kal a muffler a phiar sak te chu a ken sak mahse canteen ah chuan an lo awm a hmeichhe pakhat hian eitur alo bar vel Lucy chu vakal lui ve ngatin muffler te chu a va awrh tir a hruai chhuak zui ta dai a thian te pawh chuan bial nu a nei tih chu an lo hriat ngai lo awangin mak an ti hle a amah lo bar tu hmeichhia erawh kha chuan a thik hmel hle dawr chei mawi tur chuan hnathawk ho chuan sum an phut bela an nei tawh si lo awangin lunch an free tur thu weia chuan a sawi ta ngawt a van nei thlak takin an lo rem ti hlo an nilah chuan eitur leina an nei tawh der si lova mahse heng changzi in an nei tlat nitin dawr tu hlun tak tak an nei thin awangin eitur te chu an lo lak kep thina a bang zia bawk chu weia chuan alo hre kar a manager chuan fing a ti khawp mai a tukah chuan hezang le Hanhai University te chuan basketball friendly match an khel a wei le zia te pawh an che tha khawp mai cheerleader te pawh an lo inbuat sai ru ve char char bawk a mi reni le wei te chu an in talk hlau mi reni jipper a zip thei lo chu wei chuan alo zip chho saka an lai dun vel raps in kel zua pawh chuan ram hnuaia in hmuh dun chu an in tiam ta a an in zirtir nasa bawk a mi reni le miao miao pawh chu an lam thiam viau e Hanhai University pawh in basketball ah chuan hneina an chang ta a linga chu a chet that em awangin match MVP ani ngei pawh a rin awm hle je chuan miao miao chu lo bia in zan ina chak kan lawm dawna local ve ta che avati ai ka chaw dewa miao miao lungoi lo na ineim ni tunlai hi ivare ve nei lo ve la serious wak du su anin bia na chu bawa chuan alo hre ve kura Winter Olympic ambassador atana idil na kha pomani to a TAO a ikal nge nge ngai nia o avati ve thuaya je chuan ka chawati alo ti chuan
Kati mai ani kha tiin miao I chuan bawa chu vachelin a chhuah pui vel arun lui ve nge ni ome Mase zia chanchin an sui chhun zom tak zela chuan miao I po chu ami tui atlale chepa chu po bawan a sui chhuah chen wang ani po chu a in thiam lo hle Mirini chuan wei chu alo va zonga Mase huanga chuan nula chelo do mai ne na an kal to thu alo shil si Mirini chuan pona chuan awa mudun tange ya tuite alo pe ka wang chuan a thik wat khop mai Zana chuan guile abel pa chu an lo in mu ve thunga khopuya chu khosak a hau tak ema wangin a rilru a ha thu le anu in an mani kholama na zong mai tura alo shil dan te chu asoya gui chu zui ve mai tur chuan asom Mase gui chuan alo du lova Shri hawan idu lo chuan kanin chen anga yang ati poin apoilo kanin chen mai don nia alo ti le zia si Nang hian entrance exam idu awang chau khan min lo date ani mo ati lai chuan Lucy khan alo mu fu ve tlat mai Guila chuan kanin chen to kha engma soi boy angai to lo alo ti le mak Mu anin tiam na chuan oye chuan mirani chu alo ngak renga alo kal thei reng si lo iwa local harve tia awa text chuan zan in chu ka boy dewa ka local thei lawang ti in alo chang let mak mai si makati hle a hmu lo lai chuan abula chuan alo om renga oya homek chu mitui nen chuan a thlir liam Doma avalet chuan Lucy in wele meche pakhat a hmu dun thu chu alo sui ve meka a bial nu ani te chu a ring deuh Mase anin upat hlei deuh hlek chuan a hria Guile a bial pa te in biak dan po chu a soi le a Gui chuan kanin chen to alo ti lut Mase ami pa chu alunga dam thei ngang lo waniang pon lama chuan in chen ka du lo gu I ka chen don chuang lo che ti in alo au zui vak maya warden nu chuan alo hauta a ho zui ve ta ni Lucy chuan a khongai dewa Shri hawa chu a fel em kha enga tinge I chen kera ti ina zota fel te kha chu adu thlan na ania chen hi ka du thlan na ani ve thung tin goi chuan alo chang mia ani enga tinge I chen a chan chu an khwa a ho a nge adua kein rampon na kal ka du bok si a angai na om lo ani chu Mase a khongai thak tiro miren mangai na hi chuan tu ma hi in nor lui thei ani lova chanlet lo mangai na hian omzia anei lova ni hi ti alo changin we poster te chu akeng chuak zui ngal vuta Lucy chuan ehe we hi a star ni chiang mai ati zuya ka star lo atia lom miao we chuan alo tivat nangla hi engma mangai na lampang hi isha tak lo a star ani kha nangpo hi belpa ta nei ve to te Lucy chuan alo ti ta ka chuan belpa han nei lo bik chu azak nge moni ka nei chau to ka pe to ri lo alo ti ve top ala nei mi si lova bolhlo bo ma chuan we poster chu mirani chuan apai ta dai atu ka chuan action figure asiam tir te kha hengchang zia chuan avakenga kongla ka chuan we chuan alo hmu Mase alo be thadu vak lo riau ani la chuan a thin rim ti po chu a shelo nge alo ken sak lui ve chang boka karle lama interview nei turin an lo shil mirani chuan a hupur hle a miao wi ero chuan lungai su talen thata kineya itling mang ti in alo fui sau kasa po chuan mirani chu abula po thudu lova huanga bula a thut dai awang chuan oe chu alunga oi vak lo chuta mirani chu ansar chuan lo kovin amol bovin ibowani hi hetiang chuan ifel nge yang thadewin zirang che ati thot mai wela chuan alo enve kur boxi azak deu ani ero chuan alo khongai deuh boka puitumin formula te chu avashil Mase mirani chu ala ti tau tuang zel huanga la chuan ke in mirani ma ka mu chedai don thova kalungai lo ato bera chuan ka om bik lo mai ti in ala thoveng ve le ngal tuna chuan miao wi thin lungna po chu adam chho ve chanta
mirini anna vele thung weyan le khabu a chhiar tur thadeu mai alo pe a class notebook thil poimo a chin chiana lo ni huanga hna chuan pelet le turin mirani chuan a pe ve thunga ani lom thu tak mai chu alo ni amamo tak ani tlat advanced mathematics test result chu an puang ta a we chu pakhat na ni in markza a hmu gui pahnih na ani ve thung maktak mai in huanga chu pathum na ni in mak somriat le panga lai a hmutlat mai ama po chu alom hle a mirani ero dan pa ngai te in ati cheber chu ani le a we chuan a notebook te chu a zirlo ti a hrethiam ngal huanga chuan notebook chu alo pe ve cha boka a man sak thu le miranin a pe kir thu te chu a shila we thinrim lutuk chuan notebook chuan a dawhkan chu a vo thuaya mirani po chu alo hoi phok hru mai alom lo ti po a hrethiam le chuang top nang class bana chuan we chuan a chhuat chalta a keima in ke in zir ve theireng alo ti ve tlat enga tinge mi pe hel zela we yan ati le po chuan hetianga classmate anga kanom hi a thazok hetei omzel chuan ka hotul tul che ni mai ti in mirani chuan a kal san ta daya wela chuan angai na a shelo hle amu ta fu vak lo awang chuan an na thok te laka po chuan a phun chiar hle a engkim mai chu suisel tur a hre hle manager po chuan a en top to mai ani miawi ero chu live stream alo nei meka rang takin bawa po chu alut ve ngal a zai lai te chuan alo nui vur thina huanga po lo lutin miawi a live a zai thiam reuh lutuk alo ti lut chula bawa chuan class karaoke nei la anuam viawang alo ti huanga chuan weya tunge nula chelo deuh lo hmutu che kha ibial nu em ni tina chaita tu chu mo e kha khamo ani mirani na sheve em tina lo zot le dai kan ka sami zong te chuan an sheve kang chu huangan alo ti ta ka chuan chu wanga ni don chia chu ti in we chu anui ta vura huanga zo na tak po chu a chhang lem hleilowa atuka class karaoke an nei na chuan huanga chu anuam ti berbera chuan atanga azai chhena a thiam lo ro pui si miawi alo kalve lo awanga mood off sa deuh buk nen bawa chuan aning lutuka music chu ava off sak daya angai lir darkar ni vel izai tonia nin om lutuk ti na phunzui hluka mase midang tu ma chuan an ngai poimo vele minalang lova a chan po games an khel fur wangani bawa chuan enga tinge miawi alo kalve lo tin mirani chu azota ti turaneya tin alo chang chuti lai chuan we po chu alo thleng phe ve ta a meche ho chuan alai thut tir tumin thutna an lo kyan sapsapa ma se mirani ero huanga bula chuan a thu phe vat thung we chuan alaya ka thungai lova ti chungin huanga chu anor pheya mirani ne na anin kara chuan a thule thosi huanga po chu a phun bulbul mai mirani la kalson phet alo tum ve bok we chuan mirani du zong strawberry te chu alo cha kangai na to lo ka ingai lo ti in acha chan ber la chuan alo ei du lo lui tlat enga tinge kalaka ilung oi lovem ni weyan ati la in engma lung oi lo na ka nei lo alo ti ve tlat box si la pakhat chu single apiang chuan in saksiak turania we po chu asai tui khup mai huanga chuan thla lo lak chakin class group a chuan weyan bialnu anei lo vacancy omle to e ti in afa pos tuna chuan mirani poin strawberry weyan apek te chu alo ei pong chol to mai a single ti a hretlat to a chople chilin alung oi le ngal vek to holama chuan bawa chuan miawi muala alo tlan kwal mai chu va hmuin a thlir zui wangwanga atui in lai chu ava bethut bok nen ani chu alo phuzok mai a hak lo chawani enga tinge ilo kalve lo tia bawana zo chuan winter olympic ambassador ni ka tum chuan chanla kangai ani alo ti maya mirani po a hlim ru veng to mai oya hne na chuan kha me chia kha tunge ni tina zota a
Byron ni kamo ithi kem ni kan chung ko member zinga mi ani kha ti na chang a u nau nu ani ngei mir ani chuan a ringa ngai thadeu chuan anui ta her hera kabial nu ani lo chu iwalomom ve weyan alo ti ta ka chuan formula ka thiam thar wangania alo ti ve zai weya ero chuan tuna chuan indei ve to ila ipomem ti in alo som ta thut mai apoi chuang me alo mir ni chuan alo ti ve sapa ikut chu avot hle mai a ti in weya po chuan alo hum lum sak engtika chang khan nge iril ru min pek le chana tia weyan aso chuan I poster ka zia chang khan ani in ka hria tin alo chang ani chuan poster kha ahlu hle tina ni chu milo pela kaloda tharengang weyan ati chuan apai dai to sia a soingam to bok si lo doma chuan letin atuka akor hak turte chu thlangin abwal zui ta hle a interview anei don wangin a hel hol ani bere miao miao wi chuan akor hak turte chu phur takin alo thlan pui ve bok atuka chuan interview nei te po chu an lo om nuala han hai university kalai kumsom pakwa ani thu te chu asoya a design te chu midang aya adang lamle a thatbi ke ma wangin endik tu te po chuan an lo fakhop mai mase a course subject chu business administration ani daya wang chuan figure design nen a in kai hnoi lo ti in an hnol ta dai mai le a thian te chuan group a chuan chanchin an lo zo sap sapa a chan tha po a tho to lo chuti lai mi pa pakhat chu dora cholna bul chia chuan a ron kala phone in tui mo hi abia idea ane theinan figure design pakhat chi yu ya ling chu en tur chuan a shil yo ling ti lai tak mai chu a soi thelok lo awangin mirani chuan alo shil nge nge chupa chuan mirani chu angai ven ta viau maya vati ti puin an thil boy pui chu a in ang ni a hria ta wangin a hna thona te chu awazot interview tura kal ani thu le atlin lo thu te mirani chuan alo shila chupa chuan a design sample te chu a en sak tha atita hle maya chupa chu dawe yani in hengchang ji a design director ni lai me kania zona engemo azo tak nuwa chuan itlinge karle monday ya 11 report don nia ti in a shil zui tamai mirani chuan makati in alom box si weya chu avashil masabera alom nan thingpui in puya avasom weya po chuan alom puina strawberry te acha sak ve boka lekhazir chungchang te soin mirani po chuan thataka lekhazir te chu atum thar ve ta boka class notebook te po chu anin ho that tir le weya chuan dor hon kan tuma wangin kawai chhodon veu maya holiday ya po kani mu tha theidon lovania ti na shil mirani po chuan poyalo ti vaklawa lekhazir adu ve thawani in lama weya vo ho chuan bairani chuan alo do thiam khop maya thai dress nen thai food alo siama korhak turbi kalo pe thlap bok Mr. Jonga po thai dress thau chuwa hak tir buka nuber alano pangchia sia pasal le fapa te po in athu chu anzom vele mai chu alo tul thin si weya chu a om ve ti po ngai saklem lo chuan e tur te chu an nu pa chuan anin swa sak deuh chena weya po chuan a chawhme du ber chu choinolin a chhuwa pui zui dai naktuk chu thai food eila ti in mirani chu avateksa ani po anu le pa te nen chu an lo eve me kalo ni lekhazir adu zok thu soin alo hnial chumdang anglo taka an fanu in lekhazir a chil thar ta reu mai chu anu le apa te po chuan mak an tiang ring hle a arup tak chuan an lom veu bok cholmangin gui po chu an dora chuan awa ho a anu in engatinge ilo ho tur thu chu iron soilo ipa in lo shrai tur chenia ati chuan angai lo kalo ho thei ringalom ati maya apa chuan zia chu khol ho turin an nu chu shila anu le apa ten zia hlir an buai pui le an tlon lutuk mai chu gui chuan angai thei vak lo ni in alang kai kwang e tumlai tak chuan apa chuan ple chu lo choi da in kha he chu ji anadu e mai fricha khan wada that sak dai ro ti in an nu chu ala tir zuya
gui po chu a ti tau dewa karil cham lo ti in a tho dai anu le pa te chu ei thleng ero chu a sil thowa zi po tlai dewa chuan lo hoin thadevin anu chuan a lo bia a gui po in a thleng sil te chu a sil zo pe ta bik lo na thok pariat ni thin kha pali lai a chul tir ta ka wangin na thok kho po wela ka chuan an lung oi talawa na tam si thok tu kan tlem bok si kan ha lu tuk kan hlo tal himin pun ro ani lo chuan kan bang don an ti tamai ani la chuan kan ram dana chuan chuti khati chuan ya ti in dan le dun te chu a soi zwa zwa a alo shephian le ngal anin berim hlei thei tari lova an na thok lai chu tu emo hian video in alo la reng le ngal an fanu in le khazir rungut mai a chil le talutuk mai chu mi rani pa ngai a thata lo ni thum chungut mai room po chwa san lovina om to nia kan fanu kha ani mewa mo ti in an nu chwa zot ani la chuan le khazir pressure awang hian depression te hi anei ni lo mu alo ti ve bok ma se an fanu chu depression nei chi mi zia ni in an shebok si lo chuta an nu chuan depression awanga damlo te po hi mhim thei tak tak te po an ni ve thowa chu wang chuan ti dan tur kan zon ngei nge ngai ni ti in an fanu pon chhuak lo lutuk mai chu pona chhuat tir tum chuan an vir buai ta chunga apa chuan kha poisa hilala idu du vatiro idu le movie te ven la I chan te nen va in ti hlim ro u ti in pona chuan anor chhuak lui top mai le kha ka zir du sin mo le tinung nung chungin mirani po chu kholaya chuan ate chhuaka mana weyan thil a thuruk kha she chhuakin chulai vela chuan avakala leite chu alai ta chiam mai atopa chuan bom pakhat a thuruk nge mai chu ava hai chhuak lola chuta chuan an thalak dun le bakil te lo om kan anniversary hi lom dun ziang o ti hi thalak nunga chuan alo in ziak boka ole te reng mai ti in azia bela bom te chu a phum thale we na thoklai chu awa muta a mi ten an sui anga milar pianal ani awanga model atana company sang sangina an man thin le zong group ne tu fapa ani thu te chu alo shave photo thina mase chutianga a na thoklai a hmuta ka chuan mi hausa fapa chu ani aring talwa a khongai ta hle poisa apa ina apek chen khatte chu va pe in mitai ma te hi an ngai san omani thatakin thok zelang che ti in atlan hosan le tadai a manager bula chuan a bel nu in poisa apek thu chu chuang deuh chuan we chuan ava shela bel nui ne amo bazar kan hu sang deuh chelo deuh kha mi alo ti chuan abulami zo kha mi rani ania we chuan alo ti dai enga tinge ibial nu te poisa in pek ti reng renga re theideu angin angai don che sin ati chuan a ho e ka ri thei tak tak bok sia lom a fel ti ro ti in we ya chuan alo chang ul sam et